Hey, kan betel na tur mun kan thleng chho to he la hi akal na kong khan ya kong atangin thui lo te kan han kal chho kan thleng chho mal me ya tuna hian kan betel na tur mun kan am to he u te pahnian zung me ka ne na puan chhuana kan nei anga chumi za chuan tong trai na kan nei don ni hei fel po hi tong trai thiam to lu tuka zana te muna te tong trai thina anu ne na nin je ti thina ti hian a hla du ber chu hring nun par bul lai a toy manga ti TBC a hla khania hei hi le theya kan chuan te hian a saret de thina ina te po hian kan me chhuat to chuanin me son te phal lo thina TV a te po ngai nom he ti thina a thu hi a thae me boka he hla hi chhum rei lo te lo lang ral le ta mai thi dang he kan nei ti lai thu te Bible a po in ziak nge a chu wang chuan kan dam chung ni te chiar dan music ti ro ti hla kha du em mai a saret de thina ni in chunga hian atam theng ber pathian phang na hla te tharau lam thu te hi ritam se ti hi kan chung ko in zirtir na ni thina ni tuna hian awrwal na kan nei don ani